December ni somni pathum sang ni somni pali thotan ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule mizo te zinga natna boipui om berchu kan sarani tila kan soi sual om love mizo te chau kan ni lo khovel puma he natna tri bai om tak hi a hluar zela kum sang ni somnga chon kum khata khovel mihring makta doi som thum panga zet chu kan sarathi turanga chhut kan nia kum sang ni somni pani khan kum khat chungin kan sar natna wanga enkol dam lo hi khovel puma makta doi som ni velan tlinga chungzinga makta doi kole noi sari zet chuan an thi pha ani heti khopa khovel ti boi tu natna hlawom hi kum somli liam ta tang khan khovel mithiam te chuan ati dam na zongin khovel mun sang sanga na satakin an zirin an beito a voin thlengin an bei meka mitam tak chuan heti khopa thiam na sang to a hian kan sar natna tidam theidam doi hi khovel mithiam te hian an siam thei to an rin thu an soya ma se kan sar enkol na hi manatawa a hlok ema wangin mi pui hriata an la puang zar du lo mai mai ani ang ti ngai dan an nei ani heti lai hian dam doi lam thiam te chuan kan sar hi natna pakhat ming ni ma se mihring taksa kan sar lai zirina enkol dana dang lam dai zela wangte kan sar sel hi ama in siam dang lam thei ani wangte in athat theitu tur dam doi siam chu mai thei ani lo ti chu tun thlenga an soi alani zela chuti lai chon kum somli liam ta ai kha chuan tuna hian kan sar enkol dam hi alet ni nan tam to zok an ti ani chutiang chu kan din munani mek lai le mizo te zinga po kan sar wanga thi te nei thing lungkhonga in enkol mek te le hmuchhuak tharte kan mek zel lain kan sar chungchanga khovelin chanchin tha adong ta a Russia ram scientist te chon kan sar vaccine an hmuchhuak thu le he vaccine hi an mi te hna kum thar sang ni somni panga tangin man lovin an pek chhuak don thu an puang ni in Russia state media task chuan an tar langa he thu thar hian khowela deng chuak nga la chuti lai chon khowela media lian berber BBC le CNN te chon he thu thar hi an tar lang ve du mi lo thung Russia ram scientist ten cancer vaccine an siam chu hi mi puinol puin lak thei ani don chuang lova mi mal pakhat ta na ran zela siam chop ngai chi personalized vaccine ania cancer natna wanga enkol mekemo cancer mu chu thar mihring emo kha a cancer bok tumor atangin a genetic material an la chokanga chuta tang chuan chu cancer tidam tu tur vaccine chuan siam chuak don ni in Russia ram health ministry a mithiam radiology medical research center an ho tu Andrei Kaprin chuan a soya he vaccine hi mihring taksa cancer bok in siam tur dan na tur ni lovin cancer wanga dam lo enkol na tur a siam ani ati Gamalaya National Research Center for Epidemiology and Microbiology a director Alexander Ginsberg chuan he vaccine an siam dan chung chang hi ta sin an kom na engmo chena soi chuaka personalized vaccine siam tur hian hun kan mang rei hle achan chu engkim bi chiana atira tanga rem dik thlap angaya computer manga chik taka vaccine na thodan po bi chian le thlapanga iwangani tunlai thiamna artificial intelligence AI manga thei to ba beitu Ivanikov Institute tenet po kan tang howa neural network computing kan mang chung point mi pakhatan zela vaccine siam chuak tur hian darkar chan ve tanga darkar khachung hun kan lamamo chewani ati he vaccine siam tur hian kan sarwanga dam lo tak saboka om thil la chuakin chumi mang chuan chu dam lo tak sa ral do khol immune system chu kan sar sel do turin an zirtira chu chuan taksa protein danglam tak chikhat antigen anti mai kan sar sel ami chu zukhriat santirin chumi an hriat to nuwa chuan antigen te chuan mihring taksa ral do khol chu cancer cell beitu tur antibody siam turin an hriat tir ve da thunga chung antibody te chuan cancer cell hne tur khopa in siam pungin an hne anga cancer chu lo dam mai don ni in an soyani Russia ra mahina kuma telin cancer wanga dam lo an pung zela kumsang ni somni panhi chung ringot khan cancer ve thar noi ruk le sing thum chuang an oma real pui cancer te nutele chuap cancer te chu Russia ra ma cancer tam berani Russia in cancer vaccine siam chuak thara anin soi ang personalized vaccine hi khothang ram te point siam tu ma man lak mek na nia US a chuan hun sang man la meka University of Florida chuan tun hnai khan
vaccine an siam chu thuak cancer rangchi cancer ve pakhata an en china vaccine manga an chi watang ani ni nuwa hedam lo taksaral do khol hian na thok ti sain be seinan nei sang hle ani heti la hian UK scientist te point vun cancer la tak melanoma b katan personalized vaccine hian en chin ve meka an en chin to china hlotlin nan hmuchho zel ni in soi ani bok Russia scientist and cancer vaccine an siam chu thu an soi hi medical science a mason na mel lungpoi mo takani dona cancer en kol na konga po na satakin thil ron tidang lam dona ni Russia scientist te vaccine siam hi cancer dan na tur ni lawin dam lo mek te en kol na turania cancer bok thang zel tura ven don ba ka atrai dar tura veng thei don ni in soyania Russia mi cancer ve mek te hna na thlona sem chu atumani thu an puang hian Russia ram sarkarin an khole tuite risel na ngai poimo zia alan tir chiang hle ome Russia mi thiam te hian an vaccine siam hi eng cancer beratan nge ti an soi chiang lova rin dan masa chuan cancer langsar zual en kon la turani rin ania kumin kumtir khan Russia president Vladimir Putin chuan Russia scientist and cancer vaccine siam lama le taksaral do khol ti chakna dam doi siam chu konga mason na chakta kan nei ti alo soi to ani heti la hian khovel mundanga scientist te chuan Russia scientist te soi hi an oi ngal duak lo hlea iswa zirtir thoma angdeu khan anaka zen phot an phut mekani Trinity College Dublin Ireland immunologist rin kai tak Professor Kingston Mills chuan clinical trial data kan hmu ma chuan rin ngota harsa hlea he Russia vaccine chungchang hi scientist ten kan hriat na hnarber scientific journal a hmu turala omlova hemi chungchang paper hi kala hmumia lova chu wangin soitur ka nei lo atia heti la hian Mills chuan Russia scientist hian vaccine hian siam chuak lo ti na ni lo ti in cancer vaccine chungchang hi chu thilom tak tak mekani ati Mills chuan Russia scientist thu soya arin na nga ngam harsa ti chan soi bel zelin cancer chi sang sang om ti kan hreveka cancer vaccine ti ngot hian rin na ti harsa a he vaccine hi cancer zongjong vaccine ani donem ni keichuan thil thei lo nin ka hria atibok engpo ni se kum khat chunga khovel mihring thi zongjong zinga mi paruk zinga pakhat zel hi cancer wanga thi an ni antia chuti khopanat na chim om khovelina boipui chu khovel mithiam ten ati damnan hmuchhuak hnai hle to ni in alang Russia in vaccine an nei to tian soiba ka hian UK ate USA ate Germany ate po cancer vaccine siam chu atum hian scientist rolan phesuau suau meka pathian in remati chuan hun rei lo te a eng cancer bere mo hi chu an lati dam thei ngei arin om cancer vaccine hi an siam chuak ani po in mi tuma cancer wangin kan thi to don lo ti na ni lova malaria dam doi hmu chuani hnuah po tun thlengin malaria wanga thi kan la oma TB po en kol dam thei ni to ma se TB wanga thi kan la om zel tho cancer vaccine po hi hmuchhuak ma se cancer wanga thi kan om zelang ma se cancer hmu chua piang thinge ngei turanga ngai na kha om to lo thunganga cancer nat na tuar tu te mai ba ka an chung te ta na be sei tur om lo kha be sei nei na ron thlak to dona khovel hi cancer hlauna boy atangin na zalen to don ti na ni theyang Russia hian an soyanga cancer vaccine an siam chuak the ani chuan hun rei lo te an du sagram te chun leitir ve emo anianga chutiang hun a thleng hlo ani chuan Russia thian thani kumkhua India rama om te tan chon be seina sang hle thei ome news report then khada chuan Russia vaccine siam chua hi pakhat rabul nuai thum manani antia chuti ni chuan India poisa in cheng nuai ni le singli man borvel aniang Bahzar lo thira wangin kan lome